tuna kan ngai thak le tur hi central jail tangte tlan chuana bung ni na ani tlan chua an rel atanga big bona rimchang bera an ngai chu Bangladesh lama o ti ani a an chua vele toy khot lai lovin jail atanga khonai tak tanril khwa an pan ting hal nal nala jing cover ma in tanril khwa hi an lut ani tanril kho chunga hian thil I dom top khok an mutatlat mai bas acha bi in ruasa thlap chu bas chuan an tumram Bangladesh a theng hil tira engdang ngai to le ruam han to chuang lo chuan Bangladesh lam reng sei to lovin Burma ram lama zalen na mei cher chit choble chilin an tum le ta zoka chu bas chuan an thlak hlel ngoi zalen na ram turnia an ngai Burma chu hruai thleng thei don in an in ria muang chang hau lovin basa chuan an lut ta zunga he basi polrang khwa service ni in pu kesi zo dola ta ani nge a an jinga motor khal thei a te le dasti te chuan an in khal chok ta zaka tanril atang hian ramrikon cholmun le luang molte tlan pelin aizol an lut chawa chuta tang chuan sial suk lama an tlan ta zela hetia tanril atanga an tlan chuaki an thom hria in bas nei tu chu bas a alo bedru reng maya an tlan nu hian bas chung lam atangin ningrau aron ti tuara ma se bas chunga chuangte hi chuti maya dingchi zia zang an ni si lo hei hi a hreve ani chek aniang chu ani po hian ati khotlai rei lem lova pudola hian bas atanga nor chuak angin a in soya ma se anni lam chuan ama a zuang chuak ni in an soithung hetia an tlan zel hi motor lama chiatna om em lovin keitum khwa an thleng don ta der maya an mani tu police motor palinga lai mai chuan an hnung la lo taka an ron nai chil to le thunga serchip atanga chimlam dongzol ram an thlen chuan an mani tok zongin kongchep kwal lai tak maya chuan trak pakhat alo lang thut maya an bas khaltu dastia chuan a thei toka kong thlang lam nekin site alo pe a chuta chiat chuan an bas thlang lam ke chu kong thlanga atlat ta hlau maya konga nor chhuak turin hun an nei to si lo ti ngai na dang om to ngang hek lo le bas chu an tlan san ta nge a ram hnuaya rem chan dan angin an tlan dar zo ta a ram hnuaya an om chung po hian kong pui atanga na lo te a hlir an oma motor veivak lo phardina mundanga tlan le zel an tum ani helai muna hian an mani zongtu police motor ngai po an lo phar fu hlau maya an mani hotu SP chuan a ho te chu firing order pe in helaya hian an kap nge a ma se liam tuar khopa ka fu ero an nei lo hetia ram hnuaya an vak dar ta hi tlai lama in mukhom le in zana thlam rop to lam a an ria khoma nitlawan waya chomu mal ei lo ta chu an chau po an chau nangyang renga an mu thei rem chang apiang an ei mai ani hetia police havin an ka dar tak nu hian tuikum lui lam an pan tlang ta zela an tum dan chuan heta tanga chho zelin Burma rama lu chho an tuma tuikum lui an thlen chuan luya Nepali thingzai engemaw zat an lo riaka har salo takin lui po chu an kai ta nge chuta tanga kal le tamai lo chuan thlam pakhat Nepali thingzai ho ria na mun chuan an mit ala tangang maya an ril tram to nen chu thlama chuan ei tur a om ngei ringin an zinga pathum chu thlama chuan an kalta a chu thlama chuan serchip khwa nu lavalai tak kum somthum po latling meu lo namdang pasal nei midang laka afa bak fa la nei lo ro thili chu alo oma thingzaya an chor Nepali ho chu
a thlam atanga la lo te an om boka thlama eitur dapa an kal pathum chuan ro thili pasal le Nepali thingzai an chhorte chu hruain an phuar sau sawa ro thili chu an pawng sual ta a du toka an pawng sual hnuwa an that zui ta boka chumi hnuwa an thiante pathum dang zom turin thlam chu an kal san le ta ani ro thili pasal chu eng tin emo an phorna hrui atanga tal chuakin lau hlop thlabarin man mo baklengin serchipa chin chang puangzar turin atlan tawata serchip atlen chuan chu chanchin lungchiat thlak tak chu mei al ang main adar chaka mipui anin hril chhawng zung maya chumi zan la chuan Mizoram puma adar chuak ngal vek nia soi ani nge eitur dapa thlama kalten an thiante pathum an pawh hnu chuan engwanga chu chen thang nge ti an lo zota an ni chuan an thil ti dan zong chu engma zeb lovin an soi ta veka thlama kalvelo mi pathum te chuan an thiante thu soi chu diklo an han fia vele ngat nge a an ni pathum chuan chuti fakawa an thiante an che chu an lom lo hle a an thu ain mu hlei thei lo tan ta a heta hian anin hialin anin chua chal na sa le nge ti chuan ro thili kutlak tu mi pathum tele kutlak velo mi pathum dang te chu a hu hawa kal hlei thei lo khopa anin lungrol tak lo awangin tuikum kam atang chuan pathum anin thenin an dar ngal ta a ro thili kut an thlak ma khan police chawin an zuin an zong kha ani a ro thili an khoi chungchang chuan zoram pum reilo te a deng chuakin an tlan chiat na le kalzel na turnia ngai ko sang mi pui chuan ramtanga an zong ta huaya mun tam taka tlom nga in duty te in siamin khan sanga an chang ta zel maya abik in khochak tlang dung khwa hovin an zongin an na sa hle a barmalama lu chho an tum nia alan awangin kaltlang tir lawa man ngei an tum ani tin heti lai hian heng tang tlan chuak te hi tual tha mang nun rong le poisak nei lo ral thuam po thatak tak nei ni in an thanga zoram puma khochak lama ko sang nu naw an thlabar tak mewa mi puile nu naw thlabar lutuk thlamuan nan mani khwa thawa akhonei tu mi puin tang tlan chuak te zongin an chuak sup mai ani an tan tlai ni aliam ta heta tang hian rem siamale chuan ama das tia an kau te hi anin zui bik dewin ro puile don kholam panzelin an kala rem siama hi lunglei ra siweng chuak ani awangin anni pani po hian lo in lo pal thula po in mule na atan lunglei ra siweng chu an ruata ram hnoya po hian kaldun zel angam om to lo awangin asangin an kal vele a dastia hian don khwa han lut chawin lunglei lama tlang zel atuma ma se heta hian police lamin an lo man ta ani don khwa a hian mi puin kut an thlak ve liam na in na tak ero tong man lovin police kota lan thuai ani a van nei thlak takin dam ko chuaka atang ta ani rem siama po motor rem chang lo phar dina lunglei lam panzel tumin ropui khwa alu chho vele boka police lam an lowin zar phar na sato em awang le mi puin ro thili tha thu an lo hriata an laka phubalak tuma thin rim taka an zon hoi to boxi awangin atum angot chuan ama angin achalei thei talawa he khuwa hian man ani vele ta ani hi police kota om ngalin mi puin kut an thlak nual na in liam na tak ero atwar ve lo hlau bok lal rem tluanga atea khatia tuipui alo len taxi awang khan atea chuan kong mumal lo tak zoin
biate tlang dung a thleng chawa mipui mimir an ral khel em awang le an chan chin tlang hriat ani awang hian an din hmun pawh hi a khir hle ani ate hi serchhip not vanlai phai le is lungdar inkar ramvela abik bona hian mipuin an na sa hle a voi engemaw zat a tu te hian an nang ching thina ma se man lovin a tlan bo le man zela khama a zon thlak na a keru pawh a tliang nge a tu te chuan a zon thlak na kham hi van nei to pa lo chuan tlak hlum nge na tur ni in an soi ama ero chu van nei thlak takin changel muna atlalut lau maya thilo arwangin a chuak le theya ma se liam na tak ero atwar zuita ani biate nu pakhat chuan eile in anei lo wang nge ni kho chunga hian kan in hnuaya nge atomna sul hnu kan hmu kan hlau hle nge ti in a hnuwa a soi heti hun lai hian tuipui ral tlang dung biate sial hok ko haya te duty in siamin ama hi chan ani a kongpui dung hel zelin ko hai tlang atangin phaisen leile ta hian leile thlam om nuala thlam pakata chuan anei to pa nena nam pasal tha ni in a in soya ani po chuan alo oi ve mai boka ti chuan zan thum vel ngot aria kani thlam nei to pa chuan ate hian chempui amut pui ran reng ni in a soi nge phaisen leilet atang hian phaisen luikor zo chawin khozol tontir konzar athleng chawa konzar veng athing pui dor pakata a om lai hi mi then khatin lo hmu in an ring hnelta a arukin police lampo hriatir an ni a atir chuan in thupo atum ve hle nge na in helai hmun vela lo om mi then khat chuan an rin hnel tlat awangin an dop ta thowa an rin hnel ang ngei chuan tang tlan chhuak zinga mi ani ti an hret ta thuaya rang takin he thingpui dora hian mipui an ron pungkhom hal truk a amasa mi engemaw zat chuan kut an thlak ta bora mipuin police an lo thleng thuai dawn ti an hriat awangin mi then khat chuan a kut puar sakin an lo da ma se police lo thlen hma in pungkhom zinga mi then khat chuan a kut phuar na chu phel sakin an tlan chiat tira chu an thale a konzar fil thlang loka pha in mipui pungkhom chuan an zim le ta a konzar fil a hian mipui chuan hruai chawin kut an thlak na bok ani yang heta hian ate chuan a jin kong alo zo top ta a athi hnu deuh loka hian police po an thleng ve a ma se mipui pungkhom tam tak chu han thunun thei zia zang ani lo awangin engma an ti hlei thei bik lova mipui chevel chu an thlir ve ngot mai ani hemi hnu hian konzar hola arwang hi zon chawin mipui en thei turin an da ta a mipuin an en luya tlangwal tlom ngai then khatin hemi zan hian an tlai war pui ani man ani thu le athi thu hi an omna hun thar lampo rang taka hriat tir an ni a atuka chuan aizol eden thar khotlang hroi tu te then khatin ate ruang hi khozola an han hloma ti chuan a chenna veng hun thara chuan ate ruang chu zal ani ta ani ole heti zong hi tun tuma kan ngai thlak le thei chu alo ni le ta a bung thum na hi atop na tur ani to awangin ngai thatu ten ko ngai taka min lo ngai thlak sak le theu turin kan som le chu ani e